che rang sia an lo post zung zung a. Amaherawhchu tun tum hi chu chanchin tha avang a ni a nih vangin maw chanchin tha atan chanchin tha avangin ka rawn live a ni. Tunah hianin Awzia O A W nih chu sap tawng chuan a Mizo tawng chuan O Z E A ni ta maw chu mite cafe atang chuan hei ka rawn live ta maw intur te awm tel set coffee or something chi nen aw a chuan ui ha kan thian nu dawr a ni ta a nih chu maw hming chu sawi lo mai lamah hi hei mi zak zum ania maw thil lum a awm em umm thingpui ka duh a chu chu a ni ta Ozia cafe a ni ta maw hetah eng nge kha umm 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 umm. Vaivakawn Police Outpost chhak khami ih Seven Day tlang chhohna ah khan biakin bulah hian Salvation biakin a ni ta. Hei ui a momo hi maw hmangaih te nen siam a ni ta nih chu kan thiannu lawm in siam a ni ta ui tui lutuk nih chu maw Mizoram momo tui ber a ni hial ang a hei hi ti ta nih chu chhan chu ka duhna chhan em em chu um um um. Thingpui chu kan nghak dawn a mi a. Lasi awm nghal mai chuan awm nghal mai chu ti ta mai ila. E e e ti lum lawk ang kha. A chuan chu ei pai in hi ka duh thin a. Chu chu ni ta maw chuanin awzia nihna chhan chu awzia awmzia chu ih tawng hrang hmang awze mi kha ni ta nih chu. Chu chu ni ta an ni maw maw hi tui ka tih lutuk a chhan chu ka tet lai maw maw kan vengah hian tui kualah khian maw umm maw maw lel nu hi awm a nih chu maw pi maw mawi kan ti mai ta ui siam tui lutuk ta hei iskut an ti set set ta tah hian in vawksa thau tlem te an telh set ta maw kha maw maw tui lutuk kha min hriat chhuah tir hei a mawm dan hi an tawk hlerh hlerh zia hi mawm tawk hlerh hlerh tak a ni chuan. An ni cafe hi eng nge ni nakinah hlawkna te pawh a lo awm ve ta se maw umm mahni inchhek arbawmna tur zawnga cafe siam an ni lo ta hausak tum lam ni loin mission tan a ni ta nih chu haw chhung a chhung awm te pawh chu set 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 lut tawk panic umm ui tui lut tawk tui tak a nia. Tah hian pork a i tel set tiraw a umm pork momo a ni ta chu ka ni siam em pork hi tui ber a mizo chu vawksa duh mi kan nia maw veg te pawh an la nei dawn chho a umm a tui tak a nia chuanin a tui tak a nia a van tui em em. Chu mawma tui chu maw Mizoram mawma tui ber hi ni tawp mai ta ni chu kan sawi thiam dan thin ah chuan kan thian ho nan sawi kan sawi dan ah chuan tui tawp ta umm i lo thiam hle mai a lawmi umm thiam tak a ni chu chu. Hei kan khawvel ve lai pawh ni hrethiam em ih eng nge ni chaw mumal ei lo zet u zu in ve lai thin pawhin zan ril tram ah te pawh kan han lei thin a ni chu ve an la maw a khitah cafe nei ngai loin eng lo eng nge kha chanmari kawn velah te kawtah mi dawr an inkhar tawh hnuah mi dawr kawt te an dil a tikhan tiang a inpho thin ni ta a nih chu. Chu ka sawi ang chuanin tuna a hlawkna te hi mihring inchhek arbawmna tur leh hausak belh zel tumna atana tih a ni lova, tuna a hlawkna te hi mission tan a ni zel dawn ta a ni. Chu chuvang chuan muam a tui ber ei pah siin missionary lo chawm reng thei a nih chu tha in ti em? Tu emaw ten khawi lai khawi laiah emaw maw in an sak belh theih nan leh hrethiam bathroom changkang an siam belh zel theih nan ni tawh lo hang. Ui tui sang fal tak a nia sang a bawm dan vel hi tawk ka tia. Chu chu a location chu Vaivakawn Police Outpost chhak a kha ih seven day ah seven day tlang chhohna kawnga Salvation biakin bul ah khan nia banner pawn la tar lo hi la fresh lutuk a nih chu maw. Tui tak a nia. Vawksa hi chu ka lo duh a nia. Vawksa awm tawh hi chuan tui vek zel mai keimah ka hi chuan maw vawksa duh mi ka nia. Sunday hawng thin te kha mi an ti hawng lo Sunday chu chanchin tha lampang mi leh sa te an nia chuvang chuan Sunday chu an hawng em lo tur ah ka ngai. A dawr kan lo en kual ve chu uchin a hei la hnawk nuai mah hi la in set up kual lo lutuk. Banner awm lo an mahni kha sumdawng lo ki. U Ben han sawi zel teh location chu ka sawi tawh chu Salvation Vaivakawn Salvation biakin bul Vaivakawn a ni phai nge lai hi ni ni aw a Salvation biakin opposite Salvation biakin opposite chiah kha a ni mai ih maw wooden door an nei a chuanin rolling shutter a awm bawk a. Page 7 thlen hma. Maw a? Page 7. Page 7 thlen hma. Amah hi lang duh miah si lo amah hi hei hmeltha a ni ta a nih chu i hrethiam em? Nula hmeltha han tih dawn a la chiah tawh si lo hrethiam em? Mahse thawi han tih em kan duh si lo ang chi kha. Hmeithai te pawh ti ta zawk chi la dik tawh alawm tunah te chuan thai tak a ni e thai tak ui ka rawn chho ve nghal dawn hmu tur che in rawn ti chawp chaw a rap thlak awm tia engemaw tui tui thingpui ka en pah hian keimah hi ka englo daih ka filter kha a rawn in off thin a ka hmai bul te a rawn lang chiang daih zel. Kha tlai ka hmai tuk matak lo ball filter in a tih reh tak tunin ka filter hi that tawp a maw mahse hetia face a detect lo a tia no ka in chiah khan lo in rawh u kha rawn thu ringawt kha kha in hmu em ka zak lut tuk Messi or Ronaldo momos. Ti mai nge. Ka lo ti reng sia. Sang thiam hi min ti thei. Ngai tawh lo chu a tawk chiah a tia. Dinner lo lo la. That's enough. Ti leh lo set. Lo lo awm lai meet and greet nghal ila ui ang chi kha. Ngaw rawh keimah hi maw ka khang hu siam te kha ka deliver pah nghal a mah hi amah chauh loh pawh deliver tur awm dawr pawh veng thar ka la la ngai a chuan tlang nuam lam lam te pawh ka la ngai dawn chuan dam vengah te ui tui tak ania tui tak he mawmaw nunah hian in rawn luh ve loh hi ka hlau a ni chu maw chhan chu Mizoram mawmaw tui ber kha kan ti deuh tawp mai a. Umm siam fuh lo tak tak ni hi nei pawn ka hre lo an ti a pan thler reng mai a englo te hi enge kha a kawr te hi lo la awm tiang kan lo kal dawn ui ha maw mawiin rawn ei dawn lo chuan rawn kal ringawt suh u peih lo chho. Pahnih vel chiah rawn tih belh la ngai tawh lo pa ka puar mai dawn tih mah hian filling tawp a nih chu puar over kha ka duh chuang hle nia. Ui ka ei zawh vek thei tak tak lo mi maw maw hi chu maw a rap tha a tui dan hi a rap thak lutuk a maw ka ka tih dan tak tak tunah chuan tunah te kha chuan ka la ei ka la ei mawi ve mai mai nia khatiang kan ti set ang a maw tikhuan pan it chumi karah khan kan ti lang a tin he maw maw hi ei a nih chuan chu a hlawkna chu Missionary te tan a ni dawn nih chu maw mission field ah chuanin anmahni logo hrim hrim ah pawh hianin eng nge wheat te an han ti tel ta wheat te an ti lang a maw nakinah an page ka lo dang a ka broadcast hunah. Kha wheat khanin eng nge ni buh seng tur a tam zia te leh an product hrim hrim pawh hi wheat based a tam ta chuan chung te chu ni ta bakah biblically in buh seng tur tam hrethiam em seng tur tlem si chuvang chuan missionary tir chhuah a tul zia te a ni ta chuan an logo ah khan eng nge kha brick ang deuh kha lungrem pasarih te kha a awm ta kha khan seven continents te kha a lo entir ta maw chuan. Do you still note some Tagalog words, Benji? Grabe naman! Siyempre! Eh, ito lang ah. Ito lang. Dumplings. Sabi ko sa sabi ko sa niya, eh, dumplings. Ito ah, momo. Di ba? And Christian, this is for, um, since your name is Christian, you would have understand that um, the required, I mean, how necessary it is to preach the gospel. So whatever I eat, all the um, benefits, or should I say the profits, would go to um, the missionaries. I wouldn't say mission, would go directly to the missionaries, but for the mission of the gospel. Chuan enga pawh chu ni se chu ui ka heh tawp chu hehna nun chu ui a vawt daih in pawh hi a sa thingpui tho ti leh ang. Chuan maw a siamtu nu hianin Instagram ah khan page a nei ve anih chu. Pahnih chin la follow. Mm. E e e. Aw aw aw. Khawi ah nge post a vlog chu IG ah zawk maw e e e. Mm. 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 Grabe ang sarap. Sarap na sarap, Christian. Kan thiante Philippines lampang ho an rawn englo a maw a rawn lawr chho a a rawn lawr chho a Christian Faustino a ni ta maw chu chu fel ve deuh mai hi nia. Aw Tagalog zet zet sarap tih chu hei ui tui lutuk tihna a ni ta a ni chu Filipino khan ti tawh lo ta Filipino kha chu An tawng a kha chu i hrethiam em? An ti lo, Tagalog an ti ta maw? Umm. Chuan tah chuan masarap i ti chuan ui tui lutuk tih hian a chuan ai masarap. Chuan enge sawi duh te kan la nei em? Ka ei tui ka ei hnem e lo thei lo ta ni chu maw. Lawmi momo hi chu dik tak chuanin duh ai ei hnem loh theih loh a ni ta chhan chu a rapthlak ta tui dai he. Kan sawi a i elo online te pawn kan ti a delivery pawh kan ti ta. Delivery pawh i ti a online pawn. Aw chu chu dumde dumde delivery hi kan delivery partner a ni ta maw chu chuan delivery hi an khawih ta delivery charge pawh AMC chhungah chuanin hei a tlangpuiin cheng 70 te a ni ta tih a ni chu maw. Chuan chutiang vel design a chho chu. Mister David Lalrintuanga chuan momo chu ei ve va chak awm si ve. Oi David hei he momo hi chu a tui lutuk maw ih kan ti teh ang. Momo ei chak zual hian Sunday ah te pawh hianin hei eng nge ni kan unau Sunday a inhawng chi ho in hrethiam mai eng a kawng sira inhawng chi ho maw a kan unau te ho pawh hianin momo siam an tam ve ta a nih chu ui ha intluk lo ve ve tak a ni. When are you going to sing during your live? You have an amazing voice that we we all know that. Oh, thank you, Christian. You remember my voice, of course. Diba? Galing naman. So I'll just um, impromptu a song for you about momos. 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 Engtin nge IG ah in dah rawn tih kha ka lo reply rawh. Emaw IG ah chuan tu enge kha Ozia ni lo. Ozia Ozia Eatery. Ozia Eatery nih chu maw amah leh amah kha la intiak thei rih lo nia. Ko rampui an ti haw lamah nangmah chu i khang huh tur kha ka rawn pe ang che tunah chuan hei he lampang Aizawl lampang zawk hi ka han pe chho lawk a maw chutah chuan hei kan kan kal kawi ziai a lawmi hianin min lo hrai puar leh si sia hei. Missionary te kalna man tur ka ei hek duak ta nih chu. Ui! Mi in ram an zo laiin i hrethiam em ui. Lo e duai duai. Zai in khawm si lo ni. Mi in rawngbawl nan an tia maw maw ten ve e ti han man ten pe ni ngai a kei chu ui heti han thlawn in min lo ei tir ringawt. Amaherawh chu khatia ka rawn ei hmuh a zarah cheu khanin in lo dawr sup sup ka beisei aw. Ma lo mi rawi te ka duh a ni live ma dar kua chho velah lo live leh la. Zonet channel ka ni lova LPS channel pawh ka ni hek lo hrithiam em chuvah chuan duh duh na hrithiam em chumi hnenah chuan chhuak rawh chhuak hrithiam em ui ui rempui hian maw mutui chu ei chak awm lo rawn ti u rempui na hriat tawh che chuan ui ha duh tawh hi chu duh ve chi ni ta maw u rempui chu ai khutah six miles chhakah khuan Ani pawh ka hmu te min dawr ziah ta sei suh te kan inpe dawn a nakinah chuan ka sei suh ṭiak te i hrethiam em? An lo kit mahse rawn chawr leh kha kha nunna thar rawn nei leh hlauh. Chuanin thank you so much Ozia Eatery te thank you so much kan ti phawt mai anga chuanin tikhan momo tui tak Plate hnih ngawt mai kan ei zo leh tawp mai ta nih chu maw chuvang chuan missionary te tan an chan ai kha ka ei zo duak mai in ka hria mai erawh chu he live kal tlang hianin midang tam takin an lo dawr phah ngei che u ka beisei a momo tui ber of the year tawpah kan thlang ange thank you.